Lalpa zainah hian i lo kal leh na hnaih tawh zia te Lalpa hei sawi turin ka inbuatsaih leh a, tunlai thil awmzia han hriat hian hun hmawr en tawh a, nangmah beisei lo tam tak, nangmah fak chak lo tam tak an awm a ni tih kan hriat hian Lairil hi a va na thin teh reng em, amah chu an hriat loh vang a ni. Hrelo te hnenah inhriat tir leh la, a hria ten nangmah kan duh zual zel theih nan che thu min sawi sak ang che. Kan dam loh, kan mang an tak tak a tawpah chuan Lalpa nang kan ko che, kan dam thatin kan ko peih bawk si lo che, kan natin nang kan hlat leh bawk si tam tak erawh chu Lalpa a pawi khawp mai. Mihring tea rinna nghat lo Lalpa nangmah Chuan in ngat thiam thei turin i tanpuina kan dil e. Zai keini helai lo inkhawm te hi thlarauin min awmpui a min kaihruai leh turin i khawiin Isua Krista hming ka rawn ka rawn dil e. Amen. Umm Zainah hian Lalpa leh Vantit lo te min inkhawmpui ni tih ka hria a, ka lawm khawp mai keimah hian feeling hi a awm thin ni Pathian min hnaih zual apiang hian Pathian hian lai min awmpui thin a, helai kan kal dawn pawh khanin dik chiah sawi chuan eh engzah nge inkhawm ang aw tih ka rilru a lang a mar chu ah Lalpa ka hnenah awm a ka thla mu ngei em a ni tih kha kan sawi hmasa a ni e. Thupuan bung 22 chang 12 na kan chhiar ang e. Thupuan bung 22 chang 12 na ka chhiar anga a remchan lai kan tawp mai dawn nia. Ngai teh ka lo kal thuai dawn e, mitin an thil tih ang zela pek tur ka hnenah ka pek turin ka lawmman ka hnenah awm, kei Alpha leh Omega a hmasa ber leh a hnanung ber a bul leh a tawp ka ni. Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Thupuiah chuan. Kei Alpha leh Omega a bul leh a tawp a bul leh a tawp Pathian tih kha thubuai kan hmang dawn a ni. Hei zainain ka rilru a lo lang lian em em pakhat chu ngai teh ka lo kal thuai dawn e a ti a. Heng te pawh hi thupuiah hian a inhmeh mai awm ang e aw ka ti a, a tul leh thupui kha chu kan thlak leh thei tho a, ngai teh ka lo kal thuai dawn e, mitin an thil teng zel a pek tur ka hnenah ka lawmman pek tur ka hne ka lawmman ka hnenah awm kei Alpha leh Omega a hmasa ber leh a hnung ber a bul leh a tawp ka ni a ti, a bul leh a tawp ka ni. Pathian hi a va ropui em? Pathian chuan a bul min tanpui a, amah ringtu chu a tawp min thlenpui leh ang. Ka ngaihtuah thin a mihring hi beisei nei Lalpain kan va nei chau em em fel e. Kan tisa dam nan doctor kan pan a, kan neih zawng zawng te doctor ah rinna kan nghat ang hian Doctor chu min ti dam thei ni, min zei dam thei ni, treatment min peng tih kan ring ang hian Lalpa i ring ta ni ila a va tha dawn em ka ti. Zainah hian mi nun a chang chuan vei te pawh hi a hlawhawm in ka hre thin. Ka nun ania min vei min vei suh an tih chuan e tih khan enge sawi tur kha awm reng reng lo a ni. Amor chu veinah kan van neih zia hria ila thain ka hria a hei dam eh pahnih chu attendant te in ni mai a ih damlo awmpui theiin awm te hei sawmi bulah pawh ka lo tia damlo awmpui thei tu kan awm te in awm te a van neih thlak tur ka ti a ni zainah hian a chang chu a chang chuan kan damlo te a van neih thlak ka ti. Car accident na an kal a, Aizawl an kal dawn a tawng chu an accident tih te, Silchar leh Gauhati accident in that tui tla chi sual. Mahni lawka Philippines a lirnghing te kha a rapthlak em em a ni. Khatiang te hian kan ram hi min sawi ta se kan va dawi dawn teh reng em ka ti. Engtin tunah pawh lirnghing hi awm ta se, tawng chu lo nghing ta thut ta se. Inkhawm a kan sawm a ngawi rawh ngawi rawh tih te damlo te pawh ngawi rawh tih te pawh kha a tlan chak ber ber a ni leh mai thei a ni. Chutiang chu a ni, mihringah chuan damna kan duh mahse kan tihsan nan thil tha ni reng a kan hriat reng pawh hi kan ti duh tlat lo lai hi chu a tawngtai pui rengtu tan chuan rilru na duh chutiang pawn Lal Isua rilru hi a va na dawn em ka ti. A bul a ni a, min siamtu chu Pathian ni a, Chu min siamtu chu kan chawimawi lo kan fa chu nakinah a tawpah a tawpah chatuan hremhmun mei dilah hremhmun chu mei dilah an pe a ti. Hremhmun leh mei dil hi a hrang a ni tih hriat tur. Tunah Lalpa ring lo tu te chu a hrem hremhmunah an tla mekin ka ring mei dil a la nei lo. Tin, ka hnenah paria i chawl veng chawl chu paradis kan tih hi chawlh lawkna a Pathian hnena chawlh lawkna a ni mai a. Paradis chu vanram a ang te pawn han sawi dawn ta ila a sawi theihna lai pawh a awm ang a. Amah chu zirmi leh zirbing mite kan lo khalam kha chu kan thlur vak lo ang a. Ka han sawi duh tak chu Kei a bul leh a tawp a hmasa ber Alpha leh Omega a ti. A bul leh tawp ka ni. Sawmpalina nunna thing chungah chuan thu an neih theihna tur leh kawngka chuan khua lo luh theihna tura insufai te chu an eng a thawl e. A ti. Lalpan a insufai a ti chu sualna lakata inthiar flim indah hrang maw tihna a ni. Tunah helai kan inkhawm chungin kan uata uata awm tam tak sawm a en ta ila phone an khawih vekin ka ring. Enge an en ang chu ka hre lo. Mahni kan uata mi pakhat lo awm chu maw mak hi ka ti khawp nula a ni. Inkhawm kha ka va sawm dawn a. Hei sawmi chuan hre mai thei a, Aizawl kha an refer ta a. Ka va kal a nih chu, a phone ka en ka a phone kha tian lo en ual au bawk sia. Ka va kal phei a ni, damlo attendant a nia. Nula a ni, ka va kal a. A thil en kha chu eee a mak ka ti, ka va sawm. Mai mi chhing a hnung lam hawi chu insawm thu ni suh. Thenu inkhawm ang hmiang ka ti a lo hawi phone kha ka lam hawi zawng khan lo ta se. A phone en kha chu maw eee a sexy lutuk a nih chu eee khati khawp khan an mahni pa te dam lo an awm a. Khatiang kha a pa bulah khan a en thei nih chu mawle. A mak ka ti khawp mai. Kan phone te han check na check na biak ina ken luh tlak lo hi a va tam dawn em ka ti. Ka ngaihtuah thin. Chuan mahni khan zai pawh nei mang deuh mi pakhat nia kan thian nu nia mak ka ti em em chu a rei tawh. Ka phone hi chhia min en sak te gallery te min en sak te a dik lo tlat a muang lutuk a load a dik thei lo eng nge awmzia a ti a. Ka duh vak lo sin mi phone open hi ka ti a ho tuk e nawi dawh thin vak ho tuk a ti a. Gallery ah khan file eng nge ka download dik lo awm hemi ka download a tih en a ngai si a, a file ah kena gallery ah khan ka dah a ti bawk sia open loh theih loh kan en kha chu eee awi zahthlak lutuk. A chu i gallery nih ka ring lo ngaw rawh tih dan kan ngaih tawh dawn e ka open lo mai ang ka ti a, a thlalak a lang kha maw eee khai ka zak kei chu biakinn a ken luh tlak a nih ka ring lo. Zainah hian chutianga insufai si lo Pathian rawngbâwl inti si, Kristian inti si, tawngtai peih miah lo, Bible dah tawp chiang lo, a tu emaw eng emaw deuh lo kal dawn nalh tak inkhawm te anin takah chuan thawmhnaw nalh sawn anin kan hmang emaw tih tur hi ni turu. Kan thinlung erawh chu a fai lo fa, kan insufai si lo a. Kawr nalh tak, suit nalh tak ha chuan thinlung thianghlim lo te biakin kan lut a. Kan inkhawm bang a, pawn kan chhuak chiah WhatsApp message a lut nge lut lo en. A then chu turaw biakin ah mi an hmuh loh chuan hnung lama thu chu sahdah lo hmuam mai te pawh ching te pawh an awm a ni. Hmani ka nau ka nau hian status ah lo hmang a, Vantirhloh sahdah hmuam a lo ti a. Vantirhkoh lemah khan amah kha chan a lo chang a, dawnah an thutna khan sahdah khan lo hmum a kha kha an lo mi khan an status nauh nauh mai a, khawi veng nge ka hre lo a, khatiang te kha biak inchhung te kan duhna ah chuan kan zah zo lo tlat mai a ni, a pawi ka ti khawp mai. Nunna chungah chuan thu an neihna tur leh kawngka ah chuan khua an luh theihna tura insufai te chu an eng a thawl e. Pawnah chuan uite, pawnah chuan uite, dawithiam te, inngaihching te, tualthat te, milem bia te, dawt ngeina leh dawt hmang apiang te chu an awm a, a ti. Chu chu chuan ke Mizo intisi pawi ka tih chu Kristian insia an thil an bua kut zia an an entir te hi heng ting ti Lalpa duh loh zawng tak a ni. Tihian Kristian kan ni sum kan nei nal tuk pawh dik lo. Nizan khan kan u pakhat khan a ti a, hei dil ve rawh chutiang khatiang a nia, ih a dil loh loh lawm a ti a, ngawi rawh insawi khawngaih thlak a ngai lo. Loan tih te ang hi kei chu ka ti lo, Lalpa a awm a, Lalpan min pe ang a, a tawk ka ti. Dawt ka sawi lo hei, sawmi pawn a hre mai thei ni. Dik lo taka sawrhkar atanga sum lak ang chi te, insawi khawngaih mi min khawngaih rawh se va tia insawi khawngaih thlak te chu ka tum lo. Lalpan min hria a, a tawkin min chawm a, chawngzawng tam tak pawh hna an thawk lo, la an kaih lo, an pa vai mai chawm si a ti. Nangni rin tlem tu kan ri a tlem alawm, mihringa rina kan ngah chhung chu Lalpai kan ngah a che thei lo. A bul min siamtu a nia, a min siamtu chu a lai lak lo hian hlawm taka min kalsan leh turin min ding ka ring lo. Wheelchair a min thut tir pawh hi kum 22 min thut tir pawh hi chhan nei lo hian min thut tir ka ring lo kei chuan. Chuvain Zainah hian kan sawi duh chu helai minute 15 lek Lalpa fak leh chawiman hun kan hmang te rei lo hi kan ti khawp mai ni. Amar chu rei tak kha a tha ber chuang lo a ni. Amar chu kan sawi duh chu nunna chungah thu nakinah ka neih ve theihna turin leh Lalpa hnenah eng thawl taka inthlahrung ngah lo Lalpa hei ka lo kal sin an ti ang. Ka duk chah ni ka thih ni a thleng ngah chuan van tirhkoh te hian min hruai ngei ka ring a ni. Nang tunge hruai ve dawn che? A bul Lalpa min siamtu hi A karah kan hriat loh chuan a tawpah vanramah chauh khian a ngaihdam ka dil hram anga min ngaidam mai thei tihna thinlung kha lo pu reng reng suh. I dam laiin i kawng zawh tur chu thlang che. A pawimawh khawp mai. Vawiin chu Lal Isua mi a tihdam chanchin ka chhiar a, Bible chhiar chhuah ka tum e ka tih kha tunah hian Mathaia ka chhiar a chhuak tep tawh a, ka ka tun kar atang khan kar hmasa engtik ni nge atang khan thawh tan thawh leh ami atang khan ka chhiar tan a, tunah ka chhiar tep zo tep a Mathaia. Tah chuan mi tam tak patling lir pawh naupang te sang li Sangha tlem te leh chhangper tlem te a hraitu khan harsa leh mang a ka awm hian min tanpui lo ngim ni tih hi a ni. Chuvang chuan min tanpui thei tunah sawn pawh rilru ha em em a lehlamah a pu dam lawi leh a nu zei mahse a nu chu Lalpan a veng ang ka ring. Ujiri pawh lehlam tunah a nghawng a vung luak a an enkawl dam a, a natna an hmu chhuak a tunah an enkawl a dam leh ang. Mar chu Lalpan min tih dam zung zung hi tum lo tunah pawh sawn u Jerry nunah pawh sawn Pathian sawn thu hi a sawi tan viau in ka hria ka lawm khawp mai a ka kal tawh hian chuan mi lo chhang hram hram a ni Zainah hian kan sawi duh tak chu a hmasa ber Pathian min din tui a karah hian enge kan tih ang Lalpa rawngbâwl thil tha ti tura siam ama kut chhuak kan ni. Umm, a tawp lam, a tawp kan hnei ang. He hla thu hian min hneh fo thin. Kristian bu number zalina ah hian a lo sawi a, Hneh thei lo nun ka nei, Lal Isua min pek kha. Hmangaihna nun thianghlim hneh zel tur nunna chu Isua tan rinawh ken pe, amah ringin, amah ringin ka hmangaihna ka rawn hlan a, i tan tifamkim rawh. Lal Isua tan ka inpek a, Lal Isua tana ka hmangaihna ka tih theih tawk Lalpa tana ka hlan hian Lalpa in tih famkim hi a tum a ni. Amah chu keimah zawk hian a bul min siamtu hre lo hian min siam a, khawvelah min pian tir a, ei leh in te, si leh fen te min pe a, chhungkaw tha tak te, a then chu million tel a, ten million tel te a. Chutiang chu India ramah pawh vaiah hausa tak tak hei Sawrkhan te pawh tunah billionaire an ni leh tawh a ni. An hausa em em mahse chu hausa leh ropuina zawng chu khawvel atan rei lo te atan chauh a ni. Hausa em em mahse Isua an neih loh chuan chu an billionaire an millionaire an nihna te hian rei a daih dawn lo, vanram ticket a lei thei chuang lo. Elon Musk a pawh tuna a hausakna a pung tur tur a ni. Nakin lawkah chuan trillion air te pawh an la awm ang an ti. Tunah trillion air em chuan billion air hian a awm a. India ram hian billion air pawh a lo ngah ve ta khawp mai. Mukesh Ambani te pawh kan hria. Mi hausa tuk a fanu inneih dawn ringawt a, a gift sem ringawt pawh keini chuan chatuan chatuan pawh kan neih ve thei lo. A nupui thiaw ringawt pawh India pawisa crore zanga man te a ni. A rapthlak lutuk. Keini chuan kan nei thei lo lutuk. Marawh chu Kan vanin em em chu a thlawnin vanram kan luh theihna Lalisua kan tih chu tangka lun ka fa i thinlung min pawh a bul leh a tawp Pathian kan hriat reng leh amah kan ṭihna hian vanram min thlen dawn. Billion air leh trillion air nih ai pawn Lalisua ringtu nih hi a thlamuan thlakin a lawmawm zawk a ni tih kha kan sawi duh a ni. Chuvang chuan Kristian tha tak ni zel turin inbuatsahin inpuahchah zel ang u tiin YouTube a thlirtu leh ngaithlatute kan insawm e. Pathian thu kan chhiar leh kan sawi tak Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ka tawngtai lawk ang. Ka pa ropui ber, i thu tawite kan puan chhuah leh kan sawi tak te hi a ngaithlatu lo thlirtu ten tisa leh thlarau hlawkpuina kan neih theih nan kan za vai tan a khawi taka mal min sawm sak a, min tih nun sak turin i tanpuina kan rawn dil e. Tling loin phu loin fel lo hle mai la rawngbawla min duh avain Lalpa lawmthu kan sawi e, kan tih apiang i ropuina ni sela Isu Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen.